Chibaile ve kule tunchuma chuan drama horror film Shatin ti kan thir hodon ani ni khachu chu lama hian Richard le anupui Mary te chu ngui roi hian an lo langa Richard fa pale Mary Fashion Stephen te chu an swal vetana wangin boarding school da antuma chu chuan an fa pa te chu ati thin rim le a konglaka chuan Richard chuan Stephen chu thil shilfia atuma chu chuan a fa pa chu ti thin rim bel cha in an motor khalai chuan anin hnial buai le ta a an ma trak lo tan mek chu an basuta ni tharuk nuwa chuan Mary jing tho chu chaukalama akal ngala anun chu chau me le a Stephen Roma parda chu hongin ani chu thluak lam fil lo wangin amureng ani thutna pindana chuan Mary chuan Stephen chu TV ma da in clinic a kalsana psychologist ani angin Mary chuan ke rol ho amutlang puya adam lo pakhat chu bengong fasha tomani in ani chulaka chuan adang lambik riawani ansi sona top chuan toma enkol tu joan chuan tom chu boss to na anda to tur tho Mary chu lo shila tom chu nu cham ina no pangdang nen anin mil lo wang chuan kuthak chingin an ho to lamin son mai an do ni ome chu thu chuan Mary chu ti she omin tom chu puiala do ni masian ma son na te po chu chol san ri angai don ta tomale joanin kalma chuan Mary chuan scarf le lukhum Stephen talhui chu toma pe a clinica chuan Mary receptionist Lucy chuan Stephen a omna tur nursing home chanchin zia na churon pe a zana chuan Mary chuan a therapist Dr Wilson nen chuan se son nein ngun taka ngai to anuwa Mary chuan Stephen chu nursing home da tumta ni atan chuan Stephen chu taksa le akor chawa afa palo mangai thin mai khani to a enkol chula du viau ma se Stephen a mami khani to lawani chumi nu chuan Mary chuan Stephen chu bualin la asaksaka awo chu ronzoi tialin Stephen chu tuya chuan himta a Mary chuan amit ron mingin amumang mai ni ti ashi chhuaka in hnoilama chuan thom sha in azu en fi angala thom ron chhuana sha theitak lawa chuan pona chhuakin ava en fi ale a chuti lai tak chuan a clinic bulakar tuk ver ke ri sha in police call ta a ma se karawa nei chuan a chunga tomalo om chu wa muta a anina roi lutin in tura pe a joani chuan un call che in office a beturin a pheya anin biak lai chuan akongka chu aronin kala wani thak takin cha bidang lo kolin kongka chu ahung le a ma se to ma chu lo om to lo kongka in honga wa mu chuan no pangjong tur chuan a chuak ve ngala ma se jong mu zo lovin a let le ta a zing alo ni chuan sheriff lokalin Mary chu to man zon zel tur thule an mu wat tur thoron chila chumi tai chuan Mary chuan ponlama thom shain amulaya hara ponlama chuan chuakin va en fi atuma engma mulovin alet le ta a thomak tak shezuin lau takin inlam chuman mo takin apana mase kongka kharma che chuan kutin rondalin akhar thei talawa kongka hun zaw chuan Stephen amu in amulai chu aron har chuak hlula mangchia mai aloni atuk zinga Mary chuan Stephen a room chu tomalo kirle paltakin ti inatifaya Lucy chuan wa muin seson an nei tur thoron chila Mary chu a clinica chuan akal tangala eron chuan thinrim takin toman ngai sak a lo big zia lo soimul mala Mary chuan ngai sak lo takin chanchin buwa toma chanchin an zia chu lo en charchara anin kom zo chuan erona pa dok nen chuan erona ma son danan soidona ma son na tur alanga thule anu le pa te in then chu asia thiam ve thoi rin thualo shila dok chuan Mary chu in date puya somin an ma luka thlipui tle tura an bula lo om ve turin asoma ma se engamo wangin Mary chuan lo hnola dok chuan tiom nom lo pha ngain ngaidam te andi le luama chutia Mary in chunga lu nu chuan dok chuan Stephen an tuk ber tanga lo en reng chu mu in ain thiam lo hle a zana lo ni chuan Mary chuan Stephen chu mu thathirin in hnoilama thomaron oma Stephen chuan Mary kuchurun buanin enga ama ngai lo turin ron ti a ti chuan zanlaya Mary churan har chuak le in alampana ket pen thom cho sia a akong khar in hon riai riai lai chuan che theilovin tlerol pakhat hlim tha chu thimjinga alo langa a hlo ema wang chuan ami chu chingin an men le chuan alo om to lawa a ha dam ngal huai ome relote a toma chuan akaron hupin thom chwa lo turin ron ti a zing alo ni chuan thil ton te chu Wilson hne na chuan shila Wilson chuan
parasomnia zanlama alo thona chuak thina alonga isaka Meryl ruha chuan toma chu thitoin atharawin arun tibuaya angaya Mary Thilton chu Wilson chuan ron soife in ramhoi chuan afapa achan tak Stephena a intira angaya Wilson thu soi chu adikati in amit tuiron tlangal zoi zoya anin biakna top ma chuan Wilson chuan athisen testir turin arona anu chuan an ina kongkaruk an siamin hong chu muina khara athisen latura nurse ron kal chu kongka awahona thisin an lak zo chuan Lucy nen tailam uak nein do ka chungchang an soidona Lucy chuan ngai zong nei le tur le va beve tur chuan a mina zan khat chu Mary chuan do ka chu zan ya ya soma ama che dan bang chuan ngai dam te dilin do kai ro chuan engte chiama alo ngai lem lo fapa te rol ani ve tho wang chuan Mary le Stephen omdan chu asha thiam pui le a zanja nei kham chuan Mary chuan tifai ngal pe lovin thutlenga an muzala amuthil don chia chuan kongka inkhari shain luhai de bur chuan Stephen en turina kala Stephen khuma ahan mu tak lo wang chuan chi hain azong kwal tangala an living room zone thlen chuan aluron hain anin chunga chuan thom a shile ta a chu thom chu kongkaruk an siama tanga lo chhuak ani ti shain Mary chuan thom dim takin honawatuma ma se an hon vele chuan akut chu tu ti shat lovin ron man sakin Mary chuan hlaw hle a kongka chu khar ngalin adel nan theile ta shama atuk zinga chuan kongka te zona chaw takin Mary chu hara Stephen ngai ventura kal ngalin a maya hliam ahan mu a Wilson chu kol ngalin athil mu thinte chu atak tak anni thuwa vashila mase Wilson chuan lawngai thadu lovin Mary chuan chuan lamasiam mai maya alonga isaka ati damnan athisen result chwa vele antidepressant cho atumani burthli pui chu in mung mekin chauka Mary chuan newsa toma ang tak Florida an mu thon puan chongai thla a Mary chu athoveng ta huai ti sha takin athohwaya chumi tlai chuan Lucy chuan thlipui tle turlaka invenan Mary chu thilaron pe a Mary le Stephen chu abula ombe turin aron soma Mary chuan lo hnialin chumi nu chuan an mei chemna hlui to taka chuan mei ato abil ngala engom lo thuta inven na tan lalchin in hnuai mi la turin kala in hnuai thlen chuan in chunglama pen thom shain a chhole ta phota do ka chu lo omin Stephen nen thlitle chung chu an bula zan hun mang ve tur chuan lo soma do ka chuan lo hnialin toma an mu to wanga aril runom to thote chu alo shil chun zoma mase dok chuan thudik ani lo thu lo shilin Mary chu lungoi lo takin do ka chu ho turin ati a in hnuai lama chuan akal san le ta a Mary chuan an bung roda na cha bi chu muzo lovin chut chhia ta tuma mase in chunglama chuan Wilson chuan ron biak atum meka atop dona Mary chuan achang theita shama Wilson chuan Mary thisen result chu lo mu in athu lawa damdoi alo ewangin alung oi vak lawa athisen test result atanga alanda nangin afa padam doi chu ei ruthina alaron pu zui boka Mary chuan thu soyom ja chu shelovin anin biak na poti top lo chuan thinrim takin akal san ta daya Mary kalnu chuan Wilson chuan Stephen a wheelchair le ave kwalai chu awa mu a anu loka eng churon thimin anin biak na po top tangala Mary chu biak po tumle ma se in hnoya laltri nen chau chuan oma bungruda khomna chuan toma chu muthutin lau thong tak chuan tlan chua tuma Stephen chu su chepin Stephen a loading chu awoi theilo zokani Stephen chuan engma soilo chuan a khong thluta topa Mary chu bathroom a shwain saruak veka bualin anuhron chu aphuar beta ni khwa shat nu chuan tal chu antuma ma se Stephen chuan in beng dai turle beng ching siam lo turin alo tia ma se akatuam na hli vele chuan Mary chu tran pui tu awin a aw ngal chiama Stephen chuan aka hup sakin beng cheng lo tur chuan aron tili a Mary po angoi ve ta ngala Mary chu an accident zo atanga abula om reng wangle a in kolna wanga lom thu shilin nuamati wanga chi theilo le tong theilo anga omzui zel ani thua shila ma se tomalo lan nuwa Mary chuan a hlatta ka wangin ama aya toma thlan mai hlawa toma chu ada thattak thua shila ma se toma chu tlan chuakin an kong ka thu ruk te a chuan abi rualo ni Stephen in puana tang chuan a thom sha thin chu tomani ti Mary chuan a shi chuak ngala angai to na mai mai ni lo ti chu a shi chuak theita a Stephen chuan toma lo lan nuwa Mary damdoi ai tir thin thu chu soi chun zomin damdoi chu abar le ta a
America chu tuam le in engkim apa ngai le wat tur tho shilin Stephen a chuan a chua san lai chuan Mary chu tan puitu nei lovin a trap topa Wilson a pot le kara lo tlanin police te chu Mary nga inventory na shil boka ma se Mary te ina thlendon chepa kong nala chi swalin bur cha taka suwa wani thak takin na twar lovin a ke chuan a kal chhun zoma Mary chuan shampoo mangin a kut phwar na chu lo phela shampoo chu inin adam doi luak chhuana na manga bathroom atanga chhuakin in hnuailama tranpui to awatuma ma se signal engma anei lo anlen line la alo the box si in hnuailama Stephen a auna lam chu panin baltaka toma phwar hloma om chu zumu a Stephen a chuan local ti shain sheipuyatin pa in Mary nursing home da atum wang chuan a chwa chala Mary chuan silai lo chu watin amua omlo ti a chhuak ngala ma se silai kom chuan Stephen a chu khong thluta a toma chuman mo taka phelin Stephen a chuan nunglama tangin asama aron tham le a wani thlak takin Stephen a chu lo ti tlu in toma chu atlan chwa thei pha ta ni Mary chuan Stephen a chu beng dai tumin accident na wanga chu tianga lo omani tho chu shilfia tuma ma se a fashon chuan apa thina mo phurto ni thole apa chu thi se Mary ne na omduna du thu soin tuma anma mo lo tho shilin anushon chuak ko a Mary chuan a kapa pe tin tan chuak le theita shama in hnuai kongka chu kalin ina chuan toma chu azong kwala thomnu dana abiru chu va mu in a lo ema wang chuan a lo pan ngam lawa Mary chuan du thlan tur nei to lovin pona chuakin kalbo ang tak chuan a kenya kan hu chia abu chu da thain thomnu bo ma chuan toma chu om puya Stephen a poron chuak ve in pona kenya chu mu a Mary bu chu mu le in ti deratum ti a thiam ngala tubo nen chuan thomnu bom chu honga ma se tu ma mulo Wilson a ron thleng chuan a thil ti lai chu ti buain hlomo om ti shilovin Wilson a chu in chunga ron lota Stephen a wheelchair en fia lai chuan Stephen a chuan ron bit thotin Mary nursing home da atum chana aron pu'a thomno boma la om chung chuan Mary le toma chuan Stephen a kalkwal thom chu an sheringa in chung lam tuk verkal tora chholai an mu'a a chholai an mu wang chuan Mary chuan toma chu tranpui tu a ko chunga thomno boma om ring tur chuan a shila ma se an chauka kongka zona wur oman ti kyan chuan do ka lo thi khong reng ba mu in a chiai ngala a hlo ema wang chuan toma bula kirle in chuana zong turina shila Stephen a chu pumpel tum via ma se doctor trep chu awam mule a atharui ne ang som khomin Wilson a chuan Stephen an angai ruatanga om turle toma chu veng him turin a shila an kongka le tukverein kalvek ti mu chuakin Mary chuan an chauka chung tukver chu ati chia a Stephen an thom chu shain Mary le toma tlan chwa tum dang tur chuan aron tlan ngala toma chu alon chuak mana Stephen a rulak pen nan Mary chuan Stephen chu angai saklo wang chuan ati swal le ni ti ashila ma se guest of bula chuan Stephen chuan anam phei chura ma se Mary chuan Stephen a ru thlak nan amangai tho ala shil chunzom thawa ain thla dul vele Mary chuan a fashion ko chu guest sa chuan a kantira ana twar thinrim chuan Mary chu arek beta toma vuron thlak chuan ti buain Mary chuan Stephen luwa alo vuthu ve ngala toma chu hlang thali a kongka pereka kilna chu phoin tuboking chung chuan a fashion ron harle ti reng shilovin an chuak ta ni Stephen and Mary le toman chuak te shiat vele atubo kingin zui ngala ngopia lui kama chuan Mary chu Stephen le toma inkara chuan adinga toma chuan longleng manga chwa chu tumma se alo in thlung bet nge thle a Mary le Stephen in be lai chuan chain chu ti cha alo tumbe charchara ma se omzia nei thelo Mary chuan thei topin be ma se Stephen chuan ne zolo Stephen chuan longleng nam chu panin awazuang pheya toma chuan ambulance lovin tuya chuan atata a toma chu tuya chuan Stephen chuan anima Mary chuan chantum ma se ne elo a fashion chu tu bo chuan alua achuta a Stephen chu thingalin toma chu la chuaka Stephen nunna nei to lo tuya omring chu an ena anua chuan Mary le toma chu adoption center an kala no pang chuan Mary chu William amuina dila Mary chuan angai to tur thu ashila an pani chuan adoption center lam chu an pana Mary chuan toma chu engkim a that le vek tur thu ashil ta a ti chuan movie chu alo top zui ta ni